Chubei leh vek ule, hei Venia chuan Thansanga and Sons Yamaha showroom ah an kal dawn a, Ray ZR Hybrid Street Rally 125 kan la dawn a, hei top model a ni a, chuti chuanin loan a kan lak dawn avangin heng ka rawn tarlan te hi loan a la tur tan chuan documents ngai leh pawimawh te a ni a, voter ID chungchangah hian transport in thu a rawn chhuah thar avangin a test ngei ken tur a ni a, a test loh chuan in buai dawn. Tichuan a man hi nuai khat sing khat sang ruk zakua sawmruk pali man a ni a. Thil tih ngai te leh kan tih dan te in an duh chuan min lo en dawn nia tunah hian aw. Tunah hian buaipui mek a keini hi ahh Aizawl ah pep tawh tho mahse a la tu tur hi a hming a holder hi maw ahh a aadhar te ID ah te khanin Aizawl address khan a lo awm si lo a Aizawl residencial la tho mai ila an pawm lo a kha kha Aizawl. Hemi Yamaha Aizawl branch bik ah hi chuvang chuanin bank bank kha address kan thlak anga bank ah khan maw Zonuam angin kan thlak anga kha kha Aizawl address in pawm anga chu chu ehh enge kan lak theih phah dawn ta chu chu loan a buaipui tur bik tan chauh aw loan lo chuan a theih tho a nih chu Aizawl branch nih kha ngai ta Aizawl chhung ami ang kha maw. Chuvang chuan buaipui mek a khi fingerprint vel te. En mawlh mawlh mai hei. Nakum January ni thum atangin i account SBI atang khanin kan rawn cut tan ang aw. January ni khat emaw ni hnih ral hmain i bank account ah thatin a nih chu aw thatin tawh in thatin ni khat emaw ni hnih ral hmain i bank account ah thanking zat hi lo awm tur a ni. Chuan keini ni thum ni ah kan rawn cut ang aw. Chuan ni thum ni ah hianin ni thum ni ah kan rawn cut ang a chuanin Che khat pawh lo awm thing lo chuan za sawmkawi chawi dawn bang sa kha. Chuanin nili maw ni nga maw ka rawn revise leh anga a lo la awm thing lo chuan chuan bang sa sa zanga sawmkawi bawk double bang sa kha za sawmkawi chawi dawn chu. Chumi ba chu ni sawmpanga ran hmai te lo in chuan collection charge a cheng chathum sawmnga pali SBI atangin chawi anga keimahni atangin chawi bawk ang. Aw chuan i loan rul tir thathum chung i case a serious a i rul tha lo in chuan vehicle lak leh sak i ni ang. Aw, chuanin i loan i rul atanga chhira thlaruk hnuai duh chuan i vawm rawn thei. I rul i i rul tha nih chuan discount an pe thin a, i lo vawm hlum khan kum khat hnuah pawh i lo vawm hlum duh thei a, i i vawm hlum khan bounce nei miah lo a i rul char char a nih chuanin interest tel miah loin vehicle nen chauhin i vawm hlum ang. Mahse bounce te a awm a, i a awm zeuh zeuh chuan discount kha a awm thei tawh lo aw, chawi vel i nei tawh thung dawn aw. Chuanin i loan hi lo loan rul lai a ni a, lirthei lo tih ral ngawt te lo hralh ngawt te kha phal a ni lo a ni aw. I lo i lo i lo en lo a, i lo hralh a, keimahni hriatpuina tel lo a i lo hralh a nih chuan man thei kha a ni dawn a aw. Chuanin loan chungchangah tikhan zawh fiah duh nen. Ni lo maw? Chuanin keimahni tanga loan in lak avang khanin keimahni tanga loan in lak avangin life insurance ah cheng nuai khat thleng tlem thei a, a tlem theitu tur chu i unau nu lal. Loan i lak chhunga a lo boral palh a nih chuan nangmah kha accidental death case emaw ni chu a death case a lo boral palh a nih chuanin i loan lak kha i pasal fanau te tan a phurin a ni lo tiin life insurance kan claim ang a, chuanin loan i vehicle kan thawk tum ang a, a chung a awm chuan i chhung te an chak ang a, chuanin mahse i loan i bawm tum anih chuan life insurance pawh thi ve nghal ang aw, i life insurance thi ve nghal ang a, he life insurance hi i loan duh tum chauh chauh a lo ang aw. Chuan hei ka number a nia, loan chungchang ah zawh fiah duh nei chuan ka hlim lo call ang aw. Thi thi kha accidental. Aw accidental emaw ani chungah death case tih kha aw. Loan vel khan buaipui zo chiah. Hei chu Nesty awm Sawi rawh le. Tunah kan lak tur thla ka la lawk ang. Saw lai a grey te chu ka hmu dawn a. Nia kan en chiang ang tunah. Chuan rang vel kan en chhin ang awm em hei enge model kha pu new model ania hybrid vek ania maw aw mahni tuna chhuak thar ray SR ah hian grey chuanin ani leh bluetooth connect dan vel kha bluetooth connection a awm a application hi download a ngai a khan connection hi hei hian kan rawn zawm ang a hei hawn a ngai lo petrol thun dawn aw hawn ngai vek chuan start hi a zawi chi silent ah khan ta kan start chin ang tunah ah rawn bul tawp ang kha maw chuan veilamah lo khaw deuh lawk tawh hetlai size ten hi a kil a rawn khawp nghal dawn ni a thim daih dawn tih erawh a ni. Hei hi hei hi headlight ve thang a tho ngan ta tin headlight kan rawn chhung chu a dim daih ang aw ai ai dim daih lo rim ta headlight off chuan a dim headlight hman ngai lutuk lo chuan an ngai a ahh headlight off theih loh kan tih ang chi kha hei hi a rawn keng ta a nih chu chuan headlight kan on chiang a a dim ta headlight hmang mai ka lang aw. A rang a awm em en rawh le. Test drive in duh chuan a theih vek a ni. Hmanhmawh em? Hmanhmawh lo e. Helmet chhawm tur a nia Suzuki helmet ai chuan nalh hret ka ti Suzuki chhawm ai chuan. Hei hi rei top model ho ania top class ho chuan heng ho pathum hi top class a ni ta hei eng green nge ka hre tawh lo hei nalh ber bluetooth connect kha theih dawn bawk a ka la thiam lo a nakinah an tih sak ang a bike dang hi kan la chhin hei eirawk chho ania hei keyless nalh hlawm khawp mai hetah hi empty vat vat mai a Fascino te v four te hria Zion a bike ang kha hei hi Zion a new type ami khami bike ang khan a nalh reuh khawp mai a fresh khawp mai hei ai hian nalh ka ti zawk hei hi a met hei hi monster edition m r 5 m monster edition mawi mawi tang tang tak a ni. Insurance hi first party hi kum khat dam chu chu November ni 28 sang ni 25 thi ang hei first party chuan hei third party kum li dam November ni 28 sang ni 24 thi ang third party hi kum li ania first party a thi an renew loh chuan third party hi kan set chhunzawm dawn chiah ta chu chu kum li dam third party eng nge awmzia first party chu a lirthei hi ni mai ta a lirthei ih. A lir thei first party in ta lo chhe ta se in claim vek thei dawn ta ni first party. Awmzia chu i maw in ti kawp tihna mi first leh third in. Hai aw kan ti kawp tihna first ah chuan in in claim vek thei dawn lo accident deuh la in engemaw lo chhe ta se chu first party a thi a in renew loh chuan third party kum li dang kha chhiar ran dawn chiah ta la rin thei tho aw la rin thei tho chu chu third party chu i kum li dang an ta chu chu document i insurance fel leh fel loh khan mai ta aw. First servicing hi thla leh ni 25 first servicing in ti a emaw kilometer sang khat ah a thleng hmasa zawk zawk a thla leh ni 24 hi a lang lo in ti maithei a ih ni 28 ah pawh pawilo a hnih pawh a hnih pawilo emaw kilometer sang khat ah a thleng hmasa zawk zawk an dawt a. Chuan hei hi second servicing April ni 28 ah emaw kilometer sangli ah a thleng hmasa zawk zawk a chuan hei pawh third a pali hian tih vek tur a chuan work charge a ngai dawn lo a free dawn a mahse spare parts man engine oil te air filter te brake pad ang chi a man kha in tum ve ang chuan tah hian showroom number a awm a servicing number a awm a spare parts number a awm a tah hian i lo be zel mai dawn a ni. Rawng pangai aw hei a grey nia hei a var chu hei a inthlauh na chu maw a grey thak mai a ni hei sen a nawh reuh lutuk a carpet khu kan phah tir nghal a zali 20 man aw a inang vek an ti carpet hi maw mai.